ole thuma tem kan nei ve lok anga hei tun tuma hian mizo tena ram hul dam doi tia kan riat thin dam doi ten khat a that na le soi zai not lem kan an nei dona tin hei hi a thaveka mi zong zong in an dam puye kan ti na lam ani lova mi tlang kama kan lo riat thin to le mi tam zo kina an lo dam pui ve to thin ani a hei hi dam lo na rang nei tena in lo dam pui ve nge be sein youtube lama hian kan lo da ve ani a tin mizo mi pui tam zo khi mi har sa te kan ni loma hei hi sumsen vak ngai lova kan nei thei thil te ani a mi tam zo kina kan lo hriata damna kan lo chan theu theinan whatsapp group rang ale facebook group rang lama min lo share sak turin in mi khonga ina in mi du sakna kan ron ngen che u ni e thekel kinna ole thekel kinna hi thin lian dam doi ta na man thin ani de ubera keima nge ipuina kalo hriat chian ve ani a kan soi zau lo ka nga hei hi kan na pakhat dam doi ina hian hun rei tak mai a oma chu thin lian ani ti an han hriat chu khan thekel kinna chu achung ten min han cha a mi tlang kamatangin kan hria ti chuan thekel kinna chu kan han lak sakta a ti chuan in dam doi ina hun rei tak mai lo om to dam thalei thei lo chuan an e a e tang chuan mu thei khopin alo tha a alo dam chuak ta ani tin asiam dan hi thil har sa ni lawa theikel kinha ka kan han la a ti chuan tui tam lutuk lovin kan chhuma ti chuan in thin mai turani tin siam khol sa po thil ti thei tho ani a hei hi kan siam khol ni point free cha te po da that thei ani bokani aloe vera hi mitam takina pangpar angmai kan lo khoi thin le kan nei ani a pota te po hmu tur hmun rang om thina hei hi a that na tam tak chuan kan hre to thovin karinga amaro chu hre lo tam tak te po kan lo om theya hei hi mai bol ti te mai mom a te po hian han ti ke ila atui achunga lo om hi han hnoila dam doi thatak mai lo ni a tin hei hi kang dam doi tan po hian thil thatak mai alo ni boka hei hi keima ngai puina experience kalo nei ve ni a kan intikang ve pal hlo mai heta hianin asa khop maya om ngai na po ka hrilawa ka chona hian ani a ti chuanin aloe vera chu kanan ti tuya kanan noi hianin alo dai song maya keima tan po a om te po atinuama tin apan le chutia anga hanser duk tur anga te po khanin alo veng em ani ti kha siang takin keima hian ka hria a chu in lo hriata kang pal te poino om ve ni chuni lo man ve nge theinan gan ron soi le bokani thing tomato hi theitui tak mai ani a amaro chu mizoram a po hian mun tina om ani lem lova mun then khat chu om ani a thei hrisel tak mai ani ti kha kan soi du boka hei hi amin rong hi serthlum rong ang deuh ani a tin anna hi abial ve deuh boka tin kung khata hian tam takara theya tin ara hun bi poi om vak lo tian an ra mina sena tigan ara sun zom zel deuh mai thina ni dam doi atan an man em na lam chu ka hre tam lo amaro chu hei hi ka hriata chuanin kal nat na nei tena voksa a hring a huwa a chungan an eite po chuan thing tomato hi anan zai phela an chumna khan pum ni khatte amo anan tela tin chutiang lo po chuan a pum hi an velila a pum po khan kan voksa chuma te bong sa chuma te ara te po ni se enga po han thla kila kalna zual tur kha aveng ani antia hei hi mitam tak ina an lo ti ve thin to ani a keipoina ka hriat chian ve tho ani awangin mitam takin lo hria se ti kadua tuna hian kan ron soitel ve le bok ani e thehai na hi zun thlumata na man thin ani a na hi akuang hin han bala ti chuan tui vota glass nawa anan chi a engemaw chen anan chi hnu a chuan chu an in thina regular deuh takati hian zun thlum tan a tha an ti a amero chu hei hi chu keima tak ero hi chuan han proof na le han ti chin na ka nei lawa mi tlang kam le alo ti to tena an soi ka hriat ani
ti chuan heng te pawh hi dampui nana kan lo hman thei ta ka ti in kan ron da tel ve le bok ani thuam riat thuam riat hi damdoi thatak mai ni hemi akaw kan han bal pawh hian a hnai an ron oma hemi hnai hi pa na te pe ma te hian han hnoila ti dam chak em mai thuam riat hi hrelo mizo a chun kan omin ka ring lova man lai tang to an lo hman thin ani randam lo damdoi tan te an pem damdoi tan te heng a hnai hi an lo hmang thina tin atui chum tui hi pum ta na tha em mai hei hi mitam takina an lo hman le an lo dampui to te ani voi le khata han in vak chi po ani lova choi khama te le kan rem chan hun anga te hian tam lo te e thin mai turani tin voi le khata tam taka han e hian thisen te a he lu han haya han nom sam lo de te poi om theini ke ma po hian in voi khat lai chu kan han ei ve tam taka ka e wangin kalu haya amaro chu pum lam tan chuan a thakop mai ti hi ke poina ka hriat ve ani sekup thur hi mizo te zinga chuan a hrelo bar poi kan om love hei chu mizoram hun hrang thil om ani chu wangin sekup thur hi damdoi thatak ani na kan ron soi don ani sekup thur hi pail thalo tan pail na tan damdoi thatak mai ni kan thian nu pakhat po a pail thaloi na boi hle thina a thi tiang chuanin damdoi jirang in en kola tuilum te a thuta khang tuilum a thut te ka a that lo na lam ni lovin ange iwa kina in khelo awangin sekup thur hi min cha ti chuan kan lak sakta ange khop maya a lo dam pha ta ani tin mizo te zinga hian pail thalo tam tak kan oma chung te po chuan he sekup thur hi damdoi thatak ani ti kan hriata kan lo hmana damna kan lo chan theina turin tuna hian kan ron soi le boka tin ka thian nu po chuan midang tam tak hne na a soya mi tam tak po in an dam pha thu ama ngei po hi an ron hril ve bok ani ole hei kan channel a hian ramhmul damdoi te kan ron soya heng hi milo ngai hlut sak turin thlir tu te kanan nge na tin ramhmul damdoi mai ba ka hian channel danga te chuanin thil chi hrang naw ban chi hrang a thalak le an hlut na te le thing chi hrang te po mi tam takina kan la hriat lo le kan hmu lo te tu atana thachi te zai tana thachi te hatiang kha ron soi zel kan tuma min lo ngai hlut sak turin thlir tu te kanan ngen bok chu tin hei hi apat te tiang dewa kan han kalpui ani ve a chan chu a thalak tur po hianin munna tak tak kalngai te kan ni wangin hun kan nei thalawa chu vai kan ron ti tam theilowa tun tuma hian part 2 te kan la siam dona chunga te po chuan min lo en saka min lo thlir sak zel turin mi puite kan han ngen chu tin heng kan thil ti hi min lo hlut saka min lo subscribe sak turin thlir tu te kan ngen tak meu chu ani